Blue Valentine Chapter 16 Ziaktu Rosie Lalhriatpuii Tikhan lo inkawm ru tiin Jenny chu chhuak nghal a, ngawi rengin kan thu a, tawng hmasa nih kan tum lo ve ve te pawh niang a rawn tawng chhuak hmasa nge nge a, biak che ka tum thin a, call i la ngai lo a a rawn ti zawi sep a. Ahh i rawn call lai pawh ka lo hre lo ka ti ta ringawt a, kan ngawi dun leh ta ran a. Engtin emaw ni ka awm, a sawi tur ka hriat chian em vang chuan a ni ang ka bing deuh mup mup in ka hria. Engmah min zawt dawn lo em ni? a rawn ti leh sep a, zawh tur che pawh ka hre lo ka lo ti mawl tawp. I fa a nih leh nih loh tih a rawn sawi zawh rual chuan a ni lovang ka lo ti vat a, ka chhang rang lutuk chu ka inthiam lo zawk. Mahse a ni lovang, a ni thei lo hrim hrim. Engtin nge chu chu i sawi thei a? a rawn ti lawi rat a, tap mai tur hmel a pu. A chhan chu ka fa chu ni se min hrilh daih tawh ang tiin ka lo chhang bul deuh hmuk a, chu chu ka ngaihdan dik tak pawh a ni. Tuna a pumpuar dan atang hi chuan a neih hun a hnai tawh. Thla thum a nih hnuah chiah ka hre chhuak a, ka hriat rual rual khan rawn hrilh nghal che tumin ka rawn call cham chi thin che a, mahse, ka call pakhat mai chhang duh ngai si lova, vawi engzat nge in ina ka rawn kal a, rawn lut ngam lo a ka haw leh thin i hrethiam lo zawk ang, tiin a insut zui hrai a, awih tur nge awih loh tur pawh ka hre lo, a chhan chu ka tel ve tih ka hre chiang em a ni. Tuna ka hrilh chhan che hi min nei tura nawr luih che ka tum vang a ni lo a nia, hre tura dikna i neih vang zawk a nia, a rawn ti leh a, min hrilh lo law law se, hre lo law law ila ka tih zia chu a hrethiam pha lo zawk ang. Kar leh hian thla sarih a tling dawn a, a rawn ti leh sep a, tawng lovin kei ka ngawi ngul thung. Tu hnenah mai hming ka sawi chhuak lo, ka chhungte bulah tak ngial pawh U Jenny chiah hian a hria a, a tih leh rual chuan ka insum hman lo, engmaw hriat a, ka ti deuh khawl a. Chutia ka tih deuh khawl chu a ring bik lo aniang a kimki deuh chawi a, chhan pawh min chhang lo. Ka tho thawt a, engmah pawh sawi tawh lovin Ramdinpuii chu ka chhuahsan ta ringawt a, Jenny chuan min rawn au zui lawm lawm a, chhan pawh ka chhang lo. Kan in lam panin ka kal hmawk hmawk a, inchhungah pawh lut lovin car ka la chhuak leh a, Laldawmtluanga te in lamah ka inkhalh thla tawp. A u nupui, Pauline-in room ah awm tih thu sawi chuan inchungah ka chho tlang nghal a, kik pawh kik lovin room kawngkhar chu ka han hawng deuh pawp a, Eng nge ni ta? a rawn ti tuar a, a laptop a khup nghal thawk. Awi, ka va han ui tak Zothankim, zawnga mawl viau thin suh aw, Tih pahin balcony lamah tlan daih a, engmah sawi lovin a khum mawng lamah chuan ka thu thla hnawk a, ka chal ka dawm zui vang vang. Ka rilru chu hah lutuk tak zet, ka hma hun zawng zawng chu a chhe vekin ka hria. Ngur Nunsangi, Ngur Nunsangi ka ngaihtuah leh lek phei chuan. Laldawmtluanga rawn chhuak chuan ka rilru hre lo lekin enge khatei awm a, i nu haih em ni a? a la rawn ti chhuak zui a. Ka bula rawn thut thlak pah chuan viral thar kha i duh ve em? a rawn ti leh sur sur a. Laldawmtluanga thawveng lutuk chuan min ti tawt zual. Peter a birthday kan lawm hun kha i la hria em? Ka han ti chhuak phawng a, nga tan nge chu chu a rawn ti deuh hu mai. A pawimawh ngaihtuah rawh ka tih chuan umm chawlh kha chu ni ngei mai a, October thla chu niin ka hria, a ni tak chu ka hre tawh lo a rawn ti ta a, October a nih chuan a nih chuan tun hi ni lo, Ramdinpuiin a sawi dan nena inmil chiah, Aw Lalpa engtin nge ka tih tak ang? Nga tan nge ka tih chu Zothankim a rawn ti vin leh hluk a, Ramdinpui hi rai ka ti chhuak tawp a, ka thaw zui deuh hawk bawk. Chuan a rawn ti fan ruih a, a ngaihna hriat loh hmel tak chuan min en a, thla sarih tling tep ka ti leh tawp. Chu chu eng ehe Zothankim leh a rawn ti tuar a, engmah ka sawi tawh lo. A puh che tihna mi a rawn ti zawi leh sup a, ka bu ta ringawt. Chuan, i chhungten an la hre lo hrim hrim tihna a ni maw? a rawn ti leh a, keimah pawn ka hriat ve chauh chu tiin ka lo chhang bul deuh hmawk a. A ngawi vung vung a, a hnu deuhah chuan, E, chuti chu engei buai chance la neih san hle chu a rawn tih chuan rang takin ka melh a, Eng chance? ka ti ta vat a, Aw, mipa dang an tel ve tih chu a chian reng chu mawle a rawn tih chuan beisei nei lutukin ka melh a, I ring maw? Ka tih chuan, Aw, chu chu ni lo se, a chhungte bulah sawi lohna chhan tur pakhat mah awm lo, a rawn ti a. Chuan, I fa tak tak ni se chu a chhungte ni chhungten rawn hrilh ang a, engmah sawi bai lovin inneihna tur kan buaipui ho luih luih tawh ang chu, khi deuh thu chung chuan a rawn ti zui a. He pa hian ka hriat duh zawng a sawi mai mai a nih hi. I zel din thu mai mai a ni tiraw, a ni em? Ring ngam vak lo chunga ka tih chuan, Ni deuh tho e. Tiin a han nui zui vak vak a, hmel a mai mai chuh. Zawnga ka han ti vin hluk a, tak takin ka sawi kha zel din thu mai chu ni mah se a ni thei tho tak tak alawm. E takah hetiang hi sawn man an pe thin ania aw a rawn ti zui a, sawn man a chu chu engzat nge tia ka zawh chuan ka hre nang nupui man chu zali sawmhnih ania a bak chu ka hre lo mizo customer rilru ah kan en dawn mi download tur a awm alawm a rawn tih chuan chutiang lo sawi rih lo teh ka ti deuh hmuk a. A pawimawh ber a nih chu mawle Mawla, i fa lo nih palh chuan i fa chu sawn nih tir i duh dawn a mi? a rawn ti vin leh hluk a. Ka fa ni lo, ka tih chuan i hriat chian loh tawp kha aw Zothankim, a rawn ti leh a. Ni e, ka hre lo, mahse eng emaw ka feel ka ring, ka fa ni se chu ka hre thei ang, eng emaw takin awmze nei fahran chuan ka ti a. Hm, mipa zawng zawng hian an hmeichhia te an raiin an feel vek i ring em ni a? a rawn ti vak a. Tunge CD pai tura min ti ziah tu kha? tih pahin min rawn nuih zui vak vak a, fiamthu hun a ni lo ania ka lo ti bung nghut. Nia ni lo mahse lawk kan nui leh lawk tiin khum beng meuh chuan a han nui zui vak vak a, min va han thlamuan lo lu lai tak. Ehe takah engtin nge a nuni? tiin a rawn thu chhuak leh hlawl a, ka hre lo ka lo ti mawl tawp. Midang ka atanga hriat chuan a na ngawt ang, a hriat hmain nangman hrilh vat rawh a rawn ti a, chu chu ka rilru pawh a ni. Mahse, ka hrilh thei angem ka hre lo. Ngur Nunsangi chan tura ka inngaihtuah zawng ringawt pawh chuan ka thaw hah hialin ka hria. Laldawmtluanga chuan riak turin min sawm chhen a, mahse, haw a, ina inngaihtuah ka duh. In ka thlen hnuah phone ka check ve chiah a, Ngur Nunsangi miss call ka hmuh a, message pawh a lo hnutchhiah. I la thleng lo ami? I thlen hunah min lo hrilh rawh aw. I van thleng har ka awm i ti nuam lo, tiin pathum a lo intlar thla diat a. Hreh ruh ang reng tak chuan ka han call back a, vawi khat chiah a ring hman tiin a rawn la vat a. Dawma te inah ka peng kawi lawk a, ka haw chiah. Zawi deuh ruih a ka tih chuan, E aw, tunah khan i ni thleng tawh ami? a rawn ti let a. Aw. Pawnah min dinpui rei lutuk a ka hre tlang dawnin ka hria, ka hnar te thip vek a rawn ti nang nang a, ka tihpalh ka ti ta ringawt. Tuna tihpalh tih thumal ka sawi chuan thu tam tak a sawi a ni. Birthday nuam tak min hmanpui vangin ngaihdam i ni tiin a rawn nui hak a, ngaihdam ka ni tak tak maw? Chiang ngam vak lo a ka tih chuan, Aw chiang e, i ti tau peih e tih loh ah chuan damdawi ka ei a ka mut a chhuak a rawn ti zui niah niah a, A dah leh nghal mai dawn ni a ka hriat chuan lawkin Bawihte ka han ti a, aw a rawn tih chuan ka ngawi leh daih lui a, ka sawi thei thlawt lo a ni. Ka ngawi leh ta reng si chu mak ka ti deuh aniang enge a a rawn ti a, engmah muttui aw ka ti leh ta zawk. Umm awle muttui tiin a rawn nui ri hak a. Zanah chuan ka inngaihtuah nasa lutuk a, chhin khat te pawh ka chhing lo. Tinge hetiang thil ka tawn ve turah pawh ka dah chhin ngai miah loh hi ka chungah thlen le? Ka chhungten an hria nih vaih chuan engti kawng zawng pawn an thisen zawm chu va hrah tir an phal dawn lo. Min neih tir ngei ngei dawn tih hi ka hming ka hriat chian tluk zetin ka hre chiang bawk si. Ka fa, ka fa lo nih tak tak chuan ka hringnun, ka career, Ngurnunsangi, Chung pathum chu ka chan a ngai vek hial ang. A vawi khat nan ka thinlung zawng zawng ruahtu hmeichhia ka tawng ve a, chu nen chuan mi te anga inngaihzawnna hlimawm tak neih ve beiseiin bul kan ṭan ve dawn chauh a, hetiang thil hi ka chungah thleng leh ta si. Tumah puh tur emaw dem tur an awm chuang lo, ka nun tla dah lutuk vang vek a ni, kei chiah hi dem theih chu ka ni. Zing khawvar dawn ṭepah chuan ka tho chhuak a, chau hnawk khawpin ka va tlan a, eng pawh thleng dawn se Ngurnunsangi hrilh hmasak chu a ṭha ber niin ka hre ta. Inrinni nih avangin phur lo fahranin bazarah ka nu ka thlah a, nghah pahin Ngurnunsangi te in lamah pen kawi ka tum a, cake a ngaina si lo a, a thei duh zawng ka leisak a, a vahnu tan cake chu ka lei tel hram tho. An inchung veranda a ṭhut chu a duh tlat pek a. I hritlan belh anga sin ka tih chuan belh lovang, tun ang boruak te chu ka ngeih lutuk a ti deuh tlat a, kan thu dun ta nge nge. Ka inngaihtuah a, tun hi hrilhna remchang ber a ni ang, midang hnen atangin a hria nih chuan a rilru na lutuk dawn a, mahse engtin che in nge lo dawnsawn ang, min kalsan duh nghal mai angem tih vel ngaihtuah chuan ka rilru chu insual buai nasa khawp mai. Cetirizine ka ei a, nilengin ka zawi ngawih ngawih maw le? Tih pah chuan grape pum khat chu han hmuam zauh a. A ni maw? A hreawm viau em? Kan ti vei ngial a, ka thil ngaihtuah vang chuan min chhan letna chu hriat pawh ka hre mumal tawh lo. Dik lo a awm em ni a? A rawn tih takah chuan ka harh deuh zawk a. Aih, tih pah chuan za vak lovin ka nuih let a. Takzet? Tiin chiang tak chuan min en ran a, Aw ka tih chuan engmah sawi ta lo. Thil ka zawt ang che aw ka ti zui a, ani chu a lo bu nghat. Entir nan, entir nan a nih chu aw ka ti nawn leh kher a. Aw enge a i zam vel a nia tiin a nui hak hak a, za lo takin ka nui ve suk a, dik tak chuan a za hlawl lo. Ka thianpa hi englo a bialnu nen an inngaihzawn hmain hmeichhe dang nen zan khat chiah an lo che sual palh ta a, ka tih lai mek chuan Dawma maw a rawn ti nghal a, aih entir nan ka tih kha thil thleng tak tak pawh ni lo ka tih chuan e aw a rawn ti a, a mitmeng fim leh fiah kak chuan min rawn melh a, ka zam lo thei lo. Mahse ka sawi a ngai, ka sawi tho tho a ngai tih chuan ka infuih ru nasa hle a ni. Ih, chuan hmeichhia nen chuan hmuh chu sawi loh biak pawn inbe ngai tawh lo hrim hrim a, chuan mahni khan an inhmu leh hlawl a, chu nu chuan englo naute ka ti hman chauh tiin tunge a rawn ti chang ta fal mai. A mitmeng fiah leh fim lutuk chuan min en ran a, ka ngaihtuahna zawng zawng chu a hmu tlang ta vekin ka hria. Ka sawi kha, entir nan mai mai a ka sawi a nih, ka sawi zo hman lo, tunge hming a rawn ti hriam ta hrak a, ka thaw hawk. Beidawng takin Bawihte ka han ti ta ringawt a, Bawihte maw hming chu a rawn ti deuh nghat a, entir nan nih kha tia phat ka han tum ngial a, thil dang sawi suh a hming chu min hrilh rawh a rawn ti hmak tawh a, min en ngar ngar bawk si, ka sawi lo thei tawh lo. Rami, Ramdinpuii. Ka sawi zawh rual chuan thaw veng hawk ni awm tak hian a thaw deuh hak a, hmeichhe hming dang ka sawi a beisei em maw ni? Minute hnih chhung vel chu a reh ṭhiap a, engmah sawi lo a, chutin kei pawn a hnu deuhah chuan amah zawk a rawn ṭawng chhuak hmasa ta nge nge. Thla engzat nge nih tawh a? Aw pangngai tak chuan a rawn ti chhuak a, a chhung eih lo hrim hrim nia ka hriat chuan mak ka ti lutuk a, ka buai let ling hial zawk a ni. Ka chhan mai loh vang chuan thla engzat nge a? Aw dam tak chuan a rawn ti nawn leh a, Englo thla sarih vel tia ka chhan chuan tunah a hrilh ve chauh che maw? a rawn ti leh a, Aw, ka fa nih leh nih loh a hre chiang bik lo va niang ka ti ve ringawt a, min puh chiang tih chu hre tho mah ila ka pawm duh lo a ni mah zawk, ka tenawm ngawt mai. Kan ngawi dun leh ta reng a, a hnu deuhah amah bawk chuan a khawngaihthlak hle mai a rawn ti ta daih a, kei pawh hi khawngaihthlak lo chu ka ni bik miah lo asin mawle. Ramdinpuii a khawngaih vang chuan min kalsan a duh nghal mai angem tih chu ka ngaihtuahna a rawn lut nghal zung zung a. Min kalsan angem? Ka han ti chhuak phawng a, rang fahran hian min rawn melh a, chutah ka rin loh deuhin kalsan tur che in min duh tihna ami a rawn ti let khauh. Teuh lo, ka mamawh che, ka bula awm reng turin ka duh che, ka lo ti vat a, a mitmeng nalh tak chuan chiang fahran hian min rawn melh a. Ka nuna mi pawimawh te tumah ka kalsan ve ngai lo, anmahniin min kalsan zawk thin, zawi te hian a rawn ti a, chu chuan ka chhungril hi eng emaw ti takin a rawn deng deuh dawt mai. Kei chuan ka kalsan ve ngai lo ang che, engtikah mah ka ti nghet chur a, chu chu ka ti tak tak a ni. Ka hmaah hian eng harsatna pawh tawkin lo thleng pawh ni sela, he hmeichhe kalsan hian khawiah mah, tu hnenah mah ka kal thei ngai chuang lo vang. Za vak lo hian a rawn nui a, Ka hria alawm, a ti sep a, I hre tak tak em? Ka han ti nawn leh ngat a. Aw, ka hriat vangin alawm ka rin che a, ka hmangaih che, a tih chuan a banah ka pawt a, ka kuah thlawp a. Chu thu chu hriat ka mamawh tih pawh ka inhriat thiam hauh loh, hriat ka mamawh ngawih ngawih si a ni tih ka hre chhuak chawp chel a, ka rilru hahna chanve hmawk chu a kiang ta duakin ka hre hial bawk. Ka beng bulah chuan, Engtin nge ka kalsan che chu rinpui rin theih zawk a, min mamawh ber laia i bula ka awm lohin eng ngei bialnu nih chu sawt anga a rawn ti zui a, engmah ka sawi lo, nghet takin ka kuah a, chu chu ka mamawh a ni. I fa a nih leh nih loh chu kan hriat chian hmasak phawt a ngai a ni, naute pian phawt loh chuan DNA test theih awm si lo a, naute pian hmaa naute pa hriat theih dan chi test te hi awm ve angem le? a ti niah niah a. Ka hre lo le, tih chauhin ka chhang a, dik tak chuan test pawh chu ka ngam kher ngem ka hre lo, ka va han dawih zep tak em. Eitur siam turin inhnuaiah chhuk thla a, ka zui thla ve a, an dining chair ka pawt chhuak a, ka thu thla deuh chiah tiin ka nu in min rawn call a, haw a hman tawh thu a rawn sawi a, kan inbiak mawlh mawlh laiin Laldawm Tluanga call ka dawng ve bawk a, ka nu call chu ka hmet tawp a, Dawma chu ka call back nghal. Kawl a lak rual chuan khawngaih awm a hmel a a rawn ti nghal hluk a, ka leng eng nge a ka tih lai mekin ngur nun sangin hmui phunin tu nge a a rawn ti a, Laldawm Tluanga nih thu ka hrilh let a, a bu ve nghat. Huh, i leng mai mai maw? I buaina chinfel tumin ka buai em em a, tikhan leng ham ham rawh, lungawi lo tih hriat tak chuan a rawn ti deuh hmuk hmuk a, he pa hi chu enge a sawi tha mai mai teh ka tih chuan kan inah rawn kal vat la ni mai hmanhmawh ang che tiin phone chu dah zui daih a, ka nu hruai a ngaih vangin ka haw hma ngaihthu ngur nun sang e ka hrilh a, a eitur siam chu a ti lum sawk sawk a, min eitir a, ka ei hma chu ka la phal tlat si lo a ni. Ka kal dawn chuan naute nu chu ka tel lovin hmu tawh miah suh aw tiin min thlah a, chu kher chu ka lo pawmsak chiang hle, hmu leh rawh pawh min ti se ka duh chuang lovang. Hei, he thlalak hi hmu em? tih pah chuan a phone chu ka hma zawnah a rawn lek kang a, a thlalak min entir chu ama in selfie na a ni, hmel a mai mai hi. Hei hi eng nge? Ka ti hman chiah tiin keimah kha min en suh, a hnung kela lo lang ve te kha en rawh maw la a rawn ti vin hluk a. Ka han en chiang deuh chu Ramdinpui leh mipa pakhat ka la hmuh ngai lovin inhnaih tak an lo thu dun chu tlema phe deuh hian a lo lang a. Ramdinpui maw? Mak ti taka ka tih chuan Aw, a date hi en rawh, Peter-a birthday kan lawm atanga ni thum hnu vel lek a nih hi a rawn ti ta mai a. Chuan enge he pa nen hian an mu dun ngei em tih pawh hriat loh chu ka tih chuan nia an mu dun lo em tih pawh hriat chuang loh a rawn ti a mahse thil mak deuh chu maw kha pa kha Ramdinpui cousin a nih kha cousin ah pawh first cousin mawle a rawn tih leh chuan mak ti lutuk in ka melh vat a amah bawk chuan tunlaiah first cousin tih velin awmzia nei tawh lo mawngin cousin a hre hrang hleinem nui sung chung chuan a rawn ti a. Bakah, Sangzuali cousin Angie kha i hria em? Kha kha, khami khan vui khat chu Sangzuali tina ka len laiin a rawn sawi thawi tawh alawm. Ramdinpuii leh a cousin hi an inzui nasat dan mah ka tih thu sawi a, a rawn ti zui a. Ka ngawih reng vang chuan aniang, thil ni thei ve tho a ni tih ngaihtuah rawh, a chhungte tumah hrilh ngam loh dan atangin a rawn tih leh takah chuan nih theih dan kawng chu tam tak a awm ve tho mai. Chutiang ringawt bakah lo ni ta pawh ni se engtin nge kan fiah anga? A cousin chu zawt deuh khawlh ila a sawi duh i ring em ni a? ka tih chuan duh kher lo maithei a rawn ti a, a tha ber chu maw DNA test a ni mai alawm a rawn ti zui a, Mizoramah an test ve ngai ami? Bakah naute pian hmain a test theih nang ka tih chuan a thei leh thei lo chu doctor ho in an hria ang chu a rawn ti a. Pauline hian a hre ve ngem? Julie chu zawh chi lo a dil chhut thei lutuk ka ti zui a. Ayush doctor in an hre vek dawn mi chutiang lam a rawn tih chuan hria ang MBBS ang vek tho in alawm an zir ka lo ti a, a nih kal ang tih pah chuan a tho chhuak a, ka zui ve nghal mai a. Dintluanga nupui Pauline chuan choka ah grinder in pomegranate a lo grind mek a, Ulin thil kan lo zawt lawk che Dawman a han tih chuan Pauline chu a lo hawi chhuak vat a. Kan pahniha thutak hmel deuha kan lo ding min hmuh chuan mak ti hmel a pu deuh. Eng thil nge ni a, a va han pawimawh hmel ve aw, nui chung chuan a rawn ti a, Dawma rawn tawng hma chuan ka lo tawng khalh a, Englo, naute pian hma si hian naute pa hriat theih dan test chi hi awm ve em le? tia ka zawh chuan daih daih cheu chuan a rawn ti a, a nui zui hak bawk. Ka tawng zui leh hmain kan thianpa pakhat hian buaina a tawk a, a hre duh a, Dawma chuan a rawn ti ve a. Chungte chu naute nuin entirna history ah awm vek ang chu Pauline-in a rawn tih chuan Aih, awm lo, a mipa hming engmah tar lang lo. Naute nu chuan a fa pa ber chu hre chiang lova ka lo ti nghal a, Pauline-i chu a ner deuh nang a, a va nikhua lo reuh ve a, a rawn ti let a. Dawmtluanga chuan Nikhua lo tak a ni, a mipa pawh chuti tho tih pah chuan ngeiawm ang reng tak hian min rawn nuih suk a, ka lo melh duh vak lo. Pauline-i chuan a thil tih lai a tih chhunzawm pah avangin min hmu kher lo vang. Khi vur vur chungin chuan a awm angem? tiin Pauline-i chu han zawt leh a, NIPP hi chu awm a, mahse Mizoramah hian an test vak ngai pawn ka hre lem lo a, a rawn ti ta a, NIPP chu eng test maw? ka lo ti vat a. Non-invasive prenatal paternity test mawle, laboratory changtlung deuh hlek chiah in an tih theih ka ring. Saw, Genesis emaw Mizoram Health Care velah te sawn han zawt sela, a awm lo mai thei bawk, ka lo bi chhin dawn em ni? A rawn tih rual chuan, Aih, a ngai lo, Dawmtluanga nen chuan kan ti rual zawt a, Pauline-i chu a nui ve ringawt bawk. A va ngai lo chiang ve aw, tiin a nui zui hak hak a. Nia, anmahni inbe hlawm mai rawh se, NIPP test chu to em? Ka han ti zui a, ka hre chiah lo, singkhat sangai vel chu ngaih ka ring deuh a rawn tih chuan Dawmtluanga nen kan inmelh zawk a. Ka account a pawisa awm ka ngaihtuah a, fix lo zawng ka hman theih chin chu cheng sanga vel chiah chiah awmin ka ring. Thla chanve a liam tawh a, broke lai tak a ni zui. Chutia ka ngaihtuah lai chuan ka hriat phak tur lek a zawiin Dawma chuan, Pawisa chu i nei em? tiin ka beng bulah min rawn zawt a, Aih, mahse tih dan a awm mai ang. Tiin ka chhang satliah a, Pawisa aimah chuan Ramdinpuiin test chu a ti duh ang em tih chu buaina zawk a ni. Duh leh ka account ami hi kan hmang rih mai dawn nia, father a hlawh rawn lut a, a ti leh a. Dawma pa pension hi a tlem chhe lo a, a nu chan tur a ni nangin a nu hian a bo bang awm lovin a luh rualin Dawma AC a dah sak nghal vek zel a, Dawma chu hlawh pangngai tak ni ang reng a ni. Nia, kha chu nakinah pawimawh chu Ramdinpuii chuan a duh kher angem? ka tih chuan Duh kher lo maithei, kan kidnap dawn em ni? a rawn ti chhuak phawng a, a va aa thin tak. Enge, hmeichhia te chu an ruk bo theih vek alawm nupui tur atan pawh khi vur vur chung chuan a rawn ti a, chhan pawh ka chhang peih tawh lo i a. Zanah chuan Ramdinpuii biak chu ka tum uk uk a, mahse, a engamah hma khan ka thinrim ka in control leh thei lovang tih ka hlau. Jenny zawk chu ka va be ta tawp a, Ramdinpuii chu a ka zin nena kan rinhlelh thu vel chu engmah ka sawi lo. Test ngei a tih chian ka duh thu mai chiah chu ka sawi a, ka rin ang chiahin Ramdinpuii chuan a lo duh hauh lo. Keima'n va biak leh mai chu ka rilru hman a, mahse, ka inngaihtuah chiang vat a, hmeichhe pakhat rai puar lai a duh lo chung thisen test tura han nawr lui tur khawpa nunrawng nih chu ka duh bik lo. Zep then engmah awm lovin Ngurnunsangi chu ka hrilh vek a, keima'n ka lo be ve chhin reng reng dawn a mi Remi tih chuan ka rin loh deuh hian a rawn ti a, Nangma'n maw? Mak ti lutuk a ka tih chuan Aw, i duh loh chuan a ngai chuang lo a a rawn ti a, a aw chu a inthlahrun hmel viau mai. Aih, chutiang a ni lo, ka ti leh lawih a, anih chuan ka lo be ve chhin ang aw a tih chuan ka rem ti ve ta ringawt. Ramdinpuii number chu ka thawn nghal a, ka thawn zo chiah chu ka rilru nuam lo leh si. An inhau vak mai anga tih te chu ka ngaihtuah a, lo rem tih loh mai tur a nia tih ten ka inngaihtuah a, ka phone hum ran chung chuan ka room balcony ah ka vei kual sek a, minute 15 vel awr a liam ang tihah chuan ka message chuan a rawn ri keuh a, rang takin ka phone hum lai chu ka en a, notification bar atang chuan a hmuh theih nghal a. A rem tih a, test theih hun hunah a kal thei ang tih hi Ngurnun sangin a rawn thawn. Rang takin ka call nghal a, phone a lak rual chuan a rem ti maw ka han ti nghal tawng a, umm tih chauhin min chhang. Engtin nge va sawi a ka han ti hram a, Ngurnun sangin a biak vang maia a lo rem tih chu mak ka ti em a ni. Engtin vak mah, hahdam deuh khan mu rawh, rilru tih hah lutuk khan awmzia nei lo ania aw a rawn ti mai a, ka zawt zui duh ta lem lo. Mahse, Ramdinpuiin a lo rem ti ngawt chuan ka fa ni ngei ang tih rin dan min neih tir a ni. Ni lo se chu, a mualphona tur thil la tih duh ka ring lo bur. Dawmtluanga chu Ramdinpuiin a rem tih thu leh pawisa hman ka mamawh thu message in ka hrilh a, a rem ti nghal maw? A va mak ve. I in awk hlawm ange aw Zothankim tih te chu rawn thawn a, chhan pawh ka chhang let peih lo. Eng pawh thleng dawn se, puitling taka ka hmachhawn chu ngai dawn a ni tih chuan ka infuih ru ve nasa hle a, mahse, a harsa ka ti thlawt. Ka tho chhuak thut a, ka insiam sawk sawk a, bike in ka inkhalh chhuak zui a, zu zawrhna ka hriat hnai berah zu ka lei kawi a, kawng sirah ka ding a, ka zu lei chu ka in a, ka in khat tawh ang reng bawk nen ka rui hma ropui. A phur tawk chauh a ka ruih hnu chuan Ngurnunsangi te in lamah ka inkhalh phei a, ka ruih chuan ka inkhalh fimkhur thei viau thung. A room hmuh theihna zawnah chuan bike chu ka ti ding a, Ngurnunsangi chu ka call nghal a, vawi thum vel a ring hnuah mut chhuak aw tak hian a rawn la a, Rawn chhuak rawh, ka ti tawp a, Maw, tunah hian maw? a rawn ti a, a harh chiang deuh kawk ang chu. Aw, in in bulah ka awm, rawn chhuak rawh, ka ti nawn leh a, I â tak tak em ni a? Min ring chiah lo ni awm tak chuan a rawn ti a, rawn fiah la tih zawng ka sawi. Tukverh parda rawn hlim a, min hmuh chiah chuan a room veranda te reuh te ah chuan a rawn chhuak a, Awi i i ti tak tak a rawn ti chhuak hap a, ka sawi kha tih chauhin ka lo chhang. Ka rawn chhuak thei lo a tlai tawh em hi a rawn tih chuan chuti maw a nih rawi chungin in inah khan ka rawn lut dawn em ni i duh ngem? Nge i room tukverh kha ka rawn vawm keh dawn? Ka lo ti bung deuh nghut a, ka awm dan chu midang awm dan ni se ka ngaih theih loh ber chi awm dan a ni ngei ang a, ṭhing ka tih chi tak a ni ngei bawk ang. Mahse, chuti ang chiah chiah chuan ka awm miau si a ni. Ka ti tak tak a nia, ka vawm keh nih chuan i chhungten rawn harh ang a, chuan i pa in FIR a theh lut ang a, ka tang chiang ngawt ang mawle, ka han ti nui nui a. Chutianga mi hniam i ni lo. Chuti maw lo en rawh, tih pahin lung ka chhar sawk sawk a, ka tin uaih uaih. Ui, a mak ti suh, ka rawn chhuak, ka rawn kal zo Thankim, a rawn tih chul takah chuan lung chu ka paih thla ve hram a. Rei vak loah chuan an kawngka pui inhawng ka hmu nghal a, an gate lamah chuan ka phei ve tuang tuang a, ka lam pan chuan a rawn tlan a, ka bul a rawn thlen rual chuan i fing viau emaw ka tia, tinge i nihna hlauh thak thak khawp a zui ina a rawn ti hlak hlak a, zu in mi fing leh fing lo a hre lo ka lo ti vak a, hei bengchheng suh tih pah chuan ka banah min rawn pawt a, bike hian i rawn kal maw a ti leh a. Ka lo bu deuh nghut nghut. Ti ngei at viau a, accident palh ta la engtin nge ni anga? Tiin min rawn vin hlak a. Nia, i tap leh nasa viauin ka ring Nguri, ka lo ti awlsam then a, ka han nuih deuh vur vur bawk. Thaw la hak a, tah hian thu ang, tih pahin mi dawr kawp ta step ah min pawt thu a, a darah ka han ngheng a, min dang bik lo. Ti nge tiang em em mai ruih le? A rawn ti a, keimah min bia pawh ang lo. Inah haw rawh aw, scooty in ka thlah ang che aw, a rawn tih leh chiah chuan ka tho kang uai a, teuh lo, kan haw lovang, ka haw lo anga, i haw dawn bik lo, i hria em, i hria em? Ka han ti deuh chhur chhur a, ui au vak vak suh, tih pah chuan ka hmui rawn hup a tum a, ka lo thle sawn vat a, i lo zak ami, ha, ka ti bung nghut a. Beidawn hmel deuh hian min rawn melh a, zui rawih hian thawh dan hrang hrangin a thawk aniang tiraw a rawn ti zawi sep a, ka chhang lo, ka mut a chhuak tawh em em bawk si. Nih chuan ti hian kan thu tlaivar zak dawn em ni a? Beidawn hmel tak chuan a rawn ti leh a, chutia rawn tih chuan hotel ah ka lang ka lo ti nghal a, ani chuan enga a rawn ti deuh vak a, ka â ta emaw tih tur hian min rawn melh a. Enge, thil tha lo tih ka tum lo, tum pawh ni ila ka ruih hi, ka hneh chuang lo ang che, helai hnaiah hian hotel a awm em? Tih pah chuan ka jacket ipte atangin ka phone chu harsa zet hian ka la chhuak a, ka phone chu khawih pawh ka khawih tha hlei thei lo. Chutah phone chu min rawn chhuh thut a, a la ta daih a, enge a? Tiin ka vin hluk a, min chhang lovin ka phone chu khawih mawlh mawlh a, nangmahni en dawn ami? Ka tih pawh chuan min chhang leh pek lo. Ngur Nunsang, ka tih rual deuh thaw chuan tho rawh tih pahin ka bana min pawh thaw tum nghal a, ka lo chang tlat a, chang lo pawh ni ila min pawt tho zo chuang lovang. A mak tho rawh, aih, haw chu tum buai lo mai rawh tiin ka lo chang tlat a, tunge haw tum a a tih chuan Ngur Nunsangi niang. Haw ka tum lo, hotel a kal i duh chuan tho vat rawh tih hlak pahin a aina chuan min rawn pawt a, nui vur vur chungin ka tho ve ta chuah chuah. A darah ka kuah a, aniin ka kawngah min kuah ve thung a, min kalpui mai a tum ni a ka hriat chuan lawk lawk tiin ka ding leh tlat a, Enge a? Nin hmel tak chuan a rawn ti a, Ka lo fawp lawk teh ang che tih pah chuan a lamah ka kun hnai a, ka rin loh lutukin a kutin ka hmaiah tak a rawn nem vak a, Tum buai lo mai rawh a rawn ti a, mahse a nui ve tho. Ka rum deuh nghut a, ka lungawi lo nasa. Ka kawng a rawn kuah leh a, min kalpui ta a, Tinge he lamah kan kal a, saw ka bike ka tih chuan tunai dinhmunah hian bike khalh i tum a maw? Tiin awi loh hmel deuh hian min rawn melh chho a, Aw ka ruih hian ka khalh thiam telh telh alawm, i awi lo ami fail a? Fiah cho ru tak hian ka lo ti a, Tul lo, kal tha mai mai rawh, khawlaiah lawk khuan alawm kan kal dawn, i bike chu a bo lo ang, tih pahin min kuah nghet sauh a, kal pah chuan tinge fawh ringawt chu i phal loh, tiin ka phun zui bual bual a, min chhang lem lo, ka tluk sual hlau ni awm fahran hian kan kalna chu en uluk hle a, kan thleng, khi khi a tha mai em? A rawn tih chuan a melhna lam chu ka melh ve a. Hotel chhungte international tih lo inziak a, ka vawi khat hmuhna leh hriatna. Ka jacket ipte atangin mask ka la chhuak a, Kha, mask vah rawh ka tih chuan min rawn melh vat a, Engvangin min zahpui ami? A rawn tia nih chu ka thu hriat chu leh ka harh fim kawk kawk maiin ka hria. Maw, kei hian maw, kei hian ka zah pawi ang che maw, i â tak tak em ni a? tiin ka han vin tuar a, ka hmui a rawn hup. Tawng tawh suh, a va mak, lo ka rawh lut ang, tih pahin min rawn pawt a. Aih, sawi fel phawt ang, kan sawi fel phawt ang, tiin ka han ding leh rih tlat a, eng chu ka zahpui che emaw i tihna chhan? Ka sawi ve mai mai a nih kha, lut tawh ila, aw. Aih, mask vah tura ka tih chhan che pawh min zawt miah lo a, a chhan chu inveng a ni a, nangmah hretu ten i lakah ngaihdan mak pui pui an neih ka duh loh vang a nia, tha deuh taka ka tih chuan i rui tak tak lo tiraw? a rawn ti a, mak min tih hmel viau a ni. Aw, rui lo, rui lo tunah chuan vah rawh tih pah chuan vah tir tumin ka pan hnai a, ka kut a lo chelh vat. Keimah ang chiahin nang pawh an sawi ve thei tho che alawm, bakah tu pawn min hmuh se pawi ka ti lo hrim hrim. Mi sawi mai mai, kan inhriat chian phawt a hnu, lut tawh ang u a tlai tawh bawk sia tih pah chuan ka banah a rawn chelh a, ka hnial tawh lo, kan lut ve ta nge nge. A tlai tawh ang reng bawk nen an lo reh deuh thiap a, security ni awm tak pakhat leh reception counter ah chuan mi pakhat chian lo awm a. Ngurnunsangi chuan hotel lobby a sofa ah chuan min thut tir a tum a, ka duh bik si lo a, a bulah chuan ka ding ve tlat. Ka rawi em em tawh lo a, a mualpho zawng phei chuan ka awm duh bik teuh lo mai. Counter a thu nen an inbiak dan atangin ka phone atang khan a lo book lawk diam tawh anih hmel. Receptionist chuan check out hun dar kual leh chanve anih thu te leh kan hriat tur pawimawh an tih ang ang te chu sawi a, an room min pek chu nan AC room a ni tih ka hmuh rual chuan tinge nan AC AC room a awm tawh lo em ni a? tih ka sawi a, Ngurnunsangin ka dul zawnah min rawn nghawk salh a, enge a? ka tih chuan a mitmeng chuan min rawn khap vat a, mi hmuh laia inhnial ka duh loh vang chuan ka ngawi leh ta nge nge. Receptionist tho khan kan room tur lamah chuan min hruai chho a, hotel room a kan lut chiah chu khum king size pakhat lo awmah chuan ka tlu zal nghal a, AC room ni lo mah se zan khat lek riah nan chuan rin ai takin a nuam. Ngurnunsangi erawh chu eng eng emaw chu hawng kual a, bathroom te chu a va hawng thul. Khum atang chuan ka en zui reng a, ka lam a rawn hawi thut a, Lo tho rawh, a rawn ti teh ngawt a, Engvangin? ka tih chuan, Khatia mut ringawt kha i tum tihna em ni a? a rawn ti hlak a, Aw, enge? ka tih chuan, Tul lo, tho la, inphih fai rawh, tih pah chuan min rawn pawh thawh tumin ka banah a rawn pawt a, ka lo pawt let thut a, min rawn bawh deuh rawk rawk mai. A mak tho rawh, tih pah chuan a han tal deuh aih aih a. Nghet takin ka lo kuah a, a beng bulah te chuan rei lo te, rei lo te ti hian awm lawk ang, ka lo ti zawi sup a, engmah sawi ta bik lo. Kan lungphu ri dat dat chu kan inhre tawn ve ve in ka ring. Ka fa lo nih chuan, a lo ni palh hlauh a nih chuan min kalsan dawn lo a ni tih sawi rawh. Harsa tih ang reng tak chuan ka han ti chhuak a, ka sawi tawh kha a rawn ti sep a. Aih, sawi nawn leh rawh, ka ti hram a. Ka kalsan lo ang che, engtikah mah nangman kal tura min ti te ni ngawt loh chuan a thleng ngai lovang ka lo ti vat a. Umm, nih chuan tho tawh ang aw, a tih takah chuan peih vak lo chungin ka lo rem ti ve mai a. Bathroom atanga ka chhuah chuan khuma lukham leh puan te chu lo siam rem mek a. Ka thawm a hriat rual chuan a rawn hawi phei vat a, min hmuh rual chuan eng nge i kawr i phelh kher zel a? a rawn ti hmarh a, kawr hain ka mu thiam hleinem, tinge ka ti zam vel che em ni? tih pah chuan ka pan hnai a, ka nuih deuh vur vur bawk a, ka thil sawi chuan a ti lawm lem lo tih hriat takin a han meng kual lui ralh a, kei erawh ni thum dawn hnuah ka rilru tak takin ka nui ve leh ta chauh niin ka hria. Khuma mut dun hi i duh lo der vel lo ang chu tiraw? ka tih leh chuan Nang pawimawh chuan eng nge ka mut loh bik ngawt anga? a rawn ti deuh hmarh a, ka lo nui hak. Ni chiah e, mu nghal ang, tih pah chuan a inrin hmain a banah ka pawt a, I va sa ve, nai nei ami? tih pah chuan a chal ka han dik a, a chal vel chu chuti teh chiamin a sa lo, a taksa erawh sa tak a ni thung. Nei lo, zanah chuan ka sa thei hrim hrim alawm, a rawn ti a, I ti tak tak em? Nai nei lo tak tak maw? ka han ti hram a. Ka rilru nuam zan lo a ni, a sa tak zet bawk si. Nei lo ka tih chu a rawn ti vin vak a, a va han thinchhe ve chiang tak. Kei chu thu dang daih, ka ruih vanga thinchhe mai mai ka ni. Thinchhe nu ka tih chiah chuan eng nge thinchhe nu bialpa a rawn ti let ve leh hlar a, i hmeltha nih mai chu. I rui a nih mai chu, ka tawng dan ki chiah chiah chuan a rawn ti ve leh a, ka nui suk. Nia, ka rui a, i hmeltha a, naktuk zingah ka rui a reh anga, i la hmeltha tho ang, ka tih chuan a nui lai a tawp riai riai a, a kutin ka mithmul a rawn chul zauh a, chutah ka biangah ka hmui a rawn tawk ta a, zawi tein thaw ka la hak a, enge tih leh zel ang tih ka ngaihchan mek laiin a thu chhuak ta hlawl mai. Ngati nge? tih pah chuan ka thu chhuak ve vat a, Timah ka sa tih pahin a kutin a nghawng zawn vel chu a inzap ve lauh lauh a. A hriawm viau em? I inbual duh em? Ti a ka han thut hnaih chuan a sam chhawl leng chu a bengah ka zeh sak a. Ka inbual tawh, tukverh chu kan hawng thei ang em? Min rawn pa ni awm tak chuan min rawn melh a, aih tho sin rawn lut ang. A ni bawk si. AC room ka tia i duh lo a nih kha ka tih chuan a to alawm a rawn ti let hlar a. Bialnu i pawisa rin sak deuh tu che i nei hi lawm hle rawh nui chung chuan a rawn ti vel a. Engmah sawi lovin khum atangin ka chhuk thla a, eng ngei tih dawn? A ngaihna hriat loh hmel deuh chuan a rawn ti a, Lo en mai rawh, tih bakin ka chhang lo. Khum bul chiah tukverh a parda inzar chu ka phelh nghal hmiah hmiah a, Eng ngei tih a? A rawn ti leh a, ka â ta emaw tih melh deuh hian min rawn melhin ka hria. Engmah sawi lovin bathroom ah parda chu ka luhpui a, a ngaihna hriat loh hmel tak chuan min rawn zui ve zel a. Tap bula plastic bucket pakhat lo awmah chuan ka parda phelh sa chu tuiah ka hnim huh ta hnur a, a mak nga tan nge a Zothankim? Tiin kawngkhar bulah chuan a rawn ding a, I tan mawle tiin ka nuih zui suk a, a ngaihna hre lo fe hian min lo en tawp. Bucket chawp chuan bathroom atangin ka khai chhuak a, thosi len ban a awm ve si lo a, parda huh zet chu khum bul chiah a parda zarna ah chuan ka han zar leh a, tui huh chu chhuat ah chuan a far tlawk tlawk a, zingah chuan a lo ro ve mai ang. Le mu ang lek ka tih chuan a ngaihna hriat loh hmel deuh hian maw a rawn ti a, vatin tih pah chuan a banah ka pawt a, min rawn bawh deuh rak rak a, ka lo nui deuh hak. Ahh ka dai sawng sawng a van mak em em naupang chhia zet chuan a rawn ti a, ka lo nui ringawt a, engtin nge hriat zawk a khatiang kha mak tih hmel takin min rawn melh kiau a. Evaporation is a cooling process tui hi a huh a chan chuan vawhna a siam alawm, khati khan min ngaihsan hmel deuh kha min en suh pawl ruk zirlai mai mai a nih chu Nguri nui suk chunga ka tih chuan a han nur nang a. Muang changin a kut chu ka han man sak a, a ngaihna hriat loh hmel deuh chuan ka mitah tak min rawn en a, chutah a chal leh ka chal ka zuk insik tir a, dim tein a hnar ngul takah chuan ka fawp zeuh a, a hmuiah ka zuk fawp a, a lo thaw hak a, chutah uar takin ka fawp zel a, maimit chhing chialin min lo chhang let ve bawk. A kut ka man beh sak chu zawi muangin ka taksa lamah ka sawn hniam zel a, ka kawng chin hnuai lam ka han khawih tir chiah chu a rang a rangin a kut a pawt sawn dawr a, ka awmah min rawn nam dawt a, a sir lamah chuan a tawlh phei dawrh bawk. A tih ngaihna hre lo chuan Awi Zothankim! a rawn ti vak ringawt a, za takin ka lo nuih vak vak a, thinrim tih ngaihna hre lo hmel lutuk hian min rawn melh ram ram a. Enge a? Ka lo ti sam et a, ka lo nuih vur vur. Khum atang chuan a chhawk a, lukham pakhat zawk chu a la nghal a. Engei tih dawn? Ka tih chuan chhan pawh min chhang lovin sofa awmna lamah chuan a kal phei a. Ophelia, enge kha tai tih dawn? Rawn mu rawh. Tia ka biak mawlh mawlhna chu hria ang pawhin a awm leh pek tawh lo. A va hahthlak tak. Khum atang chuan ka thu chhuak ve a, ka va pan phei em lo thung. Ngawi rengin sofa hlui lam tawh leh nghalah chuan lukham chu dah rem sauh sauh a, a mu ta than mai. Hetah rawn mu rawh, ka ti tawh miah lo ang tak takin, tia ka koh zui lawm lawm pawn min chhang duh eih lo. Lehlam hawiin a mu rem sauh sauh a, Ngununsang, tiin ka han ko leh vat a. Beng nei lo ang tlat, a va luhlul mai mai tak. Luhlul lutuk, muttui ka ti ve hmak a, zan hnih lai ka mu tawh lo tluk a nia, ka chau ve bawk nen ka bawk khup thawk a, ka lo muhil zui deuh maiin ka hria. Khum rawn che deuh dawtah chuan ka harh nghal a, che lem lovin ka mu a, eng nge tih dawn ka ngai chang a ni ber. Ka ban dah sawn tum ni awm tak hian a rawn chawi kang hret a, chutih lai chuan eng nge a ka han ti thut chu a phu deuh dawr a, a ding mar vat mai. Lukham a awm a pawm bet pah hian a ding chaih a, a duhawm leh pek lutuk. Ka nghawng a na a rawn ti chhuak phawng a, ka nui chhuak tep a ni. Chuan ka ti duh lek a, min rawn melh ram ram mai. Khum i luah khat vek alawm a rawn ti leh hlar a, i rawn mu duh si lo a ka tih leh chuan Sual a! Tiin a inher zui a, kalsawn leh tum chiah chu a banah ka pawt nawk a, Hey! Tih pah chuan a lukham pawm lai nen chuan min bawh deuh rawk rawk a, ka ban lehlam kham tirin ka malin ka kherh bet chial a, kan taksa erawh a lukham bawh beh khang lang vang hian a insi thei lo. A lukham chu dah rem sak tuma a kut atanga pawt chhuak tur chu rang zet hian Aih! Tih pah chuan a rawn pawt ve vak a, ka ti lui ṭal duh bik lo. Helai hi em ni na? Tih pah chuan a nghawng hnung lam chu ka kut pakhatin zawi te tein ka hmeh sak a, Umm, a rawn ti ringawt a. I luhlul thin lutuk alawm, tha deuha ka sawm lai che khan rawn mu mai mai la chuan a na lo tawp ang, ka tih chuan vawi khat chiah min sawm a nih kha, a rawn ti hmarh a. A ni maw? Tih pah chuan a chalah ka han fawp zauh a, a nur nang mai. Sawtah lawk sawn ka mu a, engtin nge i muthilh nghal bawrh bawrh theih bik a? A ti bai bai a. Bawrh bawrh lo, ka chhing sek ringawt alawm ka tih palh ka tih chuan hmm a rawn ti leh ringawt a, ka nui suk ringawt. A rawn che sat sat a, a lukham pawm lai nen chuan ka kawngah min rawn kuahin ka nghawng zawnah a hmai a rawn nawr chak chak a. Ngaihtuahna dik lo ka pu tur chu ka mut chhuak lutuk chuan a hneh vek ni berin ka hria.